ka chhiar ang a, lo chhinchhiah duh te kan awm takin Chanchin tha Luka ziak bunga leh Chanchin tha Johana ziak bunga ka rilruah a lang ve ve a, thlarau lam thuchah Lalpan min pek te Pathian rinchhan chuan sawi kan tum dawn a ni. Chanchin tha Luka ziak a mi zawk hi i ka chhiar hmasa ang a, tichuan Johana ziakah kan lut leh dawn nia. Chanchin tha Luka ziak bunga chang riat kan chhiar ang e. Tin, Simon Peteran chu chu a hmuh chuan Isua khup kiangah a bawk khup a, Lalpa, mi kalsan rawh misual ka nih hi, a ti a. Lalpa, mi kalsan rawh misual ka nih hi, a ti a. Chanchin tha Johana ziak bunga tho. Chanchin tha Johana ziak bunga chang 14 atangin kan chhiar ang e. Nakinah chuan Isuan ani chu Pathian biakinah a hmu a, a hnenah ngai rawh, i dam tak hi tisual leh tawh suh. Chutilo chu i chungah thil tha lo lehzual I chungah a lo awm dah ang e, a ti a. I chungah a lo awm dah ang e, a ti a. Lalpana thu kan chhiar te, a tharin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Vawiin hi Luka ziak bung ngaina min zirtir a tum leh Johana ziak bung ngaina min zirtir a tum thlarau lam thu chah te sawi ve ve Pathian rinchhan chungin ka tum ang a. Tichuan Luka ziak a miah kan lut phawt dawn nia. Chanchin tha Luka ziak bunga kan chhiar chuan lawng dang dangah Petera ten len an deng a, zan khua in an deng a. Khua lo var a, Petera chuan len a su tan tawh a. Hei hi kan hriatthiam ka ring tlem a, ti thang deuh chuan mi na len a suk kauh kauh tawh chuan hawn a tum tawh tihna a ni. A tawk tawh rawh se, a ti na ni. Lehna su kauh kauh a, tichuan Isua pawh vaukamah thu a sawi ban khan Petera a pan ve thung a. Petera lawng zawkah chuan a dil a, a chuang a chanchin tha sawi ta a. Tah chuan Petera hnenah chuan thu a sawi zawhin, In len te lawng sir ding lamah deng rawh le, a ti a. Petera hian ngawi rengin a deng mai lo tlat. Lalpa, lo chhinchhiah chiang teh aw helai te hi. Lalpa, zankhuaiin rim takin kan bei a, nimahsela engmah kan man lo. Ka van duh e aw. Peterei lawm taka haw tum a lo ni lo. Engmah man lo a ni. Hei, ram kal thang chuan kan hria anga hlawhchham a hawn a hrehawmzia kan hre mai thei a. A man tlem pawn lo, engmah a man lo tak a nih chu. Chu chuan min zirtir hram hram se ka duh mang e. Pakhat lehah chuan zan khuain tih chuan a rei tawk fang tihna a ni. Petera hlawhchham chhan kha a den chhung a rei loh vang lam a ni lo. A den chhung a rei zan khuain a deng a. A inthlah dah vang a ni lo, theih tawp chhuah rim takin rim tak han tih lai tak te ka duh mang e. Kan sawi dawt dawt ang e. Pathian tui nunpui tak tak tum tan chuan e kan hlawhchham zia fiah tlat nia. Saw pawh tha chuang lo, saw pawh tha chuang lo ti mai mai ringtu hi an hah ngai lo. An hlawhchham zia pawh an hre lo. Ti tak tak thlak a Pathian tu nunpui tum tawh mahse thei si lo ten khawngaih in an hmachhawn thin. Pathian fakin awm rawh se. Helai te hi chiang ngam tawh. Ti tak taka Pathian thu nunpui lo tum ve tawh, thim hnuai a zan khua lo bei ve tawh. Mahse engmah man si lo te hian khawngaih an hmachhawn zel ang. Saw pawh tha chuang lo, kan upa pawh an tha chuang lo, kan pastor pawh a fel chuang lo ti ti mai mai hian thu tak hi a pawh mai mai ka ring tlat lo kei chu. Mahni theih anga theihtawp lo chhuah ve tawh, nunpui pawh lo tum ve, fel pawh tum ve i ti lo lo teh ang, that pawh tum ve, thianghlim pawh tum ve, mahse hlawhchham si. An tum loh nanga hlawhchham ni lo, an tung chunga hlawhchham te. An beih loh vanga hlawhchham ni lo, an bei chiam chunga hlawhchham te. Rim takin tih hi chu kan hriatthiam ka ring. Inthlah dah vanga hlawhchham a lo ni lo Petera hi rim tak chunga deng a ni. A eizawnna nia kan hre lutuk. A len denna hmun te hi a chuan ngawt ang, a hre em em ang. Chung lai li ah chuan chutiang sangha chu awm duh, chung lai suar ah chuan chutiang sangha chu awm duh, var dawn ah chutiang sangha chu awm duh tih a hre dawn lutuk. Mahse Isua hnenah a tawng mawi ka ti em em chu, Lalpa, zankhuain rim takin kan bei a, engmah kan man lo. Kan hlawhchham zia pawh min hrilh pha lo, Pathian thuai chuan lut lo law law ila him zawk. Kan hlawhchham fai vek hi Pathian thu takah hian khawngaihna a awm thin. Pathian ropui rawh se. Hlawhchham ngai lo chuan khawngaihna an chan i kal a hre lo hrim hrim. Kei chu ka ti mai teh ang, Kohhrana lo inhmang hrep ka nia. Hmuh theih Kohhrana in lo sei lian a inhmang mah ila e, kan hman dan a lo inang miah lo. Thenkhat chu mi tih ang tih chuan duh tawk ve mai. Mi thawhlawm thawh ruala thawh a duh tawk mai, mi hlasak ruala sa a duh tawk mai, mi tai ruala tai a duh tawk mai kan awm a. Thenkhat chu chutiang a ni lo, Pathian thu nunpui tak tak lo tum ve ru ran mai. Hlawhchham si ten khawngaihna an pawh hma. Lalpa zankhuain rim takin kan bei a, engmah kan man lo. Ka van duh e aw. Engmah an man lo chhan kha an den chhung tawi vang a ni lo. A inthlah dah vang leh a zel thel vang a man lo lo ni lo. A theihtawp a chhuah chung leh a rei chung khan a hlawhchham tlat a. Mahse hlawhchham haw hrehawm titu, hlawhtlinna nei lo a haw hrehawm titu khan nimahse i thuin len kan deng ang e. Ka van duh e aw. Peter a tho a ni. A len pawh a ngai reng a ni. A vawrh vel dan pawh a ngai reng a ni. Tih dan thlak thleng hi Kristian nun a ni lo. Kristian nun dik tak chuan tih dan thlak thlengna keng tel zawk. Pathian ropui rawh se. Tunlai ten tih dan thlak thleng vel kan tam hle a ni. Chuti zatin Hallelujah ang vawi sarih tih vel, vawi nga, vawi thum a tul hran lem lo e a. Tih dan thlak thleng hi hlawhtlin nan ni lo. Peteran a len a va thlak thleng lo in a haw te te lo. Len dang a va la lo. A hlawhchham pui tawh len, a vawrh dan ngaiin a vawrh, a hlawhchham tawh na li. Enge a thlak thleng? A vawrh na nun a thlak thleng. Pathian fakin awm rawh se. I thu in a tih chuan Petera thu a tel tawh lo. A ngaihdan a tel tawh lo a, a duhdan a tel tawh lo a, a theihna a tel tawh lo. I thu in kan deng ange. I thu in kan deng ange a tih chiah khan len an vawrh leh a. Enteh, a lo tam khawp mai. Kan thianpa phei chuan a uar lutuk a, khai mi tum chet kha chuan tengter chungah pawh a deng se a man hrim hrim ang. Engah nge an tih? I thu in a ti tlat alawm. Isua thu a lawm sangah a lo awm. Dil a ni mai lo, Isua thu ah a lo awm a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hlawhtlinna tak tak chu hlawhchhamna hnuaiah a awm tlat. Hlawhchham ngai lo chuan thu tak an pawh thei lo tih ka sawi ngam bawk. Ka sawi dawt dawt teh ang. Kohhranah ka inhmang a, thalai te pawh kan lo ni chho a, i ti mai ang. Heng rimawiah te leh zaiah te pawh kan sawi lo lawng a, khawmpui liana pawh zaia ruat sai ve chi ka nia kei hi. Rimawi te pawh hi ka thiam lo na chu ka hma perh chak lem lo in tam ve ta han angah chuan. Amah chu khatia taima em em a ka inhmang chung khan zawn ruk ka nei, ka hlawhchham a ni tih ka hre tlat. Enge ka hlawhchham? Ka tih tur ka ti peih lo a ni lo a, ka ti peih chungin neih tur ka nei lo tlat. I fiah tur aw. Tih hi neihna a ni lo, neih hi tihna a ni zawk e. Pathian fakin awm rawh se, nun nei phawt rawh i la ti ve dawn nia min ti a ni Pathian thu chuan. Tih Pathian thu kal dan a ni. A nihna takah chuan kan sawi leh ang a, Lalpa zan khuain rim takin kan bei a, engmah kan man lo. Nimahsela i thuin a tih lai khan Petera chuan a ni reng. Nichin lawka a hlawhchham pui tawh, hawn pawh tum tawh a len a suka kha a la leh ngat a ni. Ka van duh e aw. A hlawhchham tawhna len khan a hlawhchham tawhna liah a deng a. Enteh sangha a lo tam kher mai. Chutaka duh em em chu lawng danga thian ten hui ta a ni. Lo kal teh u, lo kal teh u. Zankhua chuan lawng dang dangah len an deng. Pawl dang dang, kohhran dang dang kan awmna khawvel hi thiat kan tum lo. Mahse a inpuan chuan Isua inpuan a hmutu chuan mi pawl a mi pawn hmu se duh ve. Pathian fakin awm rawh se. Kan pawl a ni lo em ai tih tlat hi sual vang a nia. Pawl hian min chhandam dawn lo chiang lutuk. Lawng dang dang a mi an hui khawm ve tlat a ni ka duh lutuk kei chu. En teh u Lal Isua ropui a nia tih min a hmuh ngat chuan ama hmuh tawk a ti lo, bu ve tan lawng dang a mi a duh thin. Kan pawl a mi te chauh kan ngaithei te, kan pawl tih dan chauh kan lungawipui nih chuan e rinna kan naupang tih nan. Champhai ka thianpan a sawi a, Champhai hi uro pawl chhuak kan tam khawp mai a ti. Pawl chhuak leh pawl la chhuak lo kha a inkawm ngeih ve tlat si a ti lo. Zu pawl an tuam a, chuan hrui pakhat an va thleng ta a. Pawl chhuak pa khan a va tum a, pawl a la awm pa khan len lo chang a ti. Pawl chhuak pa an va tum loh loh, va tum loh loh a, sazu a rawn chhuak chuah chuah mai a, pawl a la awm khan len khan a lo khuh a. Hmet hlum ta mai mai lo khan engah nge pawl ta chu chhuah reng reng. Pawl ata chhuah chu thihna tih hriam a hmet ngauh. Awa tum tu laka pawl chhuak a ni si. Nuam lo hi ti khawp mai a. Pawl a khan awm hle hle lai thi mi a nang. Ngi awm ve tak a ni. An man zo a hrui dang an kal leh a. Pawl chhuak pa khan ka lo chang ve tho ange. Na va tum ve rawh. Pawl a la awm pa khan a va tum. Pawl chhuak pa khan len a lo khuh teuh mai a. Hmethlum ta mai mai lo khan engah nge hmanah khan i chhuah daih loh zawk. Hmanah khan chhuak daih la i thi miah nang. Ka ngaihtuah thin a aw. Pawl chhuak leh chhuak lo hi chhan damna a ni lo. Isua neih loh chuan Paul ata pawh chhuak mah la i chhuak fuh chuang lo vang. Paul-ah pawh awm reng mah la i thi tho tho dawn. Nunna hi Paul-ah awm lo. Nunna nei te Paul-ah kan awm a ni zawk e. Pathian fakin awm lo se. Heng te ropui ka ti lutuk kei chu. Kan Paul a ni lo e mai. Kan upa te ngaihdan ni lo ang tiang mai mai. Kei chu vanramah khian vut an phur ka ring miah lo, hei Petrian chin lamna tur, hei Methodist chin awmna tur, hei EFC tih vel hi a awm ka ring lo hrim. Ka inpawlh vek ang. Aw leiah khan kan ti chiam chiam a, kan va lo ai a, kan ti mai mai ang. Lawng dang atan kutin an hui tih ka duh lutuk thin. Zankhuain lawng dang dangah chuan len an deng ve chat chat na a, Isua in puan a hmutu chuan lawng dangah a thiante hui chat a, Lo kal teh u, lo kal teh u ti ve ang hian Isua a inpuanna apiangah a inpuanna hretuten midang hriat ve pawh an chak. Chuta kan pawl an ni lo e mai ti mai mai. Kei chu art ah pawh sual a telin ka hria hi chu. Ka duh miah lo kei chu. Paul neih chu tul khawvelah lawina bik neih pawh a ngai ang. Mahse Pathian thu a inpuan pawh a, Isua inpuan pawh a kan pawl tih tlat hi chu at vang a ni. Lawng dang an thianten kutin an hui a, an lo kal chet chet a, tichuan sangha tam tak chu an chhung pawng ta thur a. An chhung pawng ta thur a, chuta ka duh em em chu Petera'n a en lauh lauh a. Khata Petera tawng kha mak i ti em? Isua Isua khup kiangah chuan a thing thi chawt a. Kha. Lalpa, ka va lawm em? Hlawhchham a hawn asin ka lo tum tawh a ti tlat lo. Lawmthu a sawi miah lo, Petera'n Petera chhiat zia hmu tlat. Pathian fakin awm rawh se. Khawiahin a hmu chiang tu chuan chhuah tur an nei ngai lovang. Zankhua hlawhchham tawh kha ti taka sangha tam man si kha hlawhchham Petera'n Petera a chian ve leh hlawhtlinna Isua chawimawi tlat. Misual ka ni mi kalsan rawh ti tlat a ni. I fiah tur a. Lawm loh tur chu a ni lo. Mahse khawngaihna hmu chiangtu chu lawm mahse chapo a tel ngai lo. Ka ti ve, ka chu ve an ti ngai lo. Kan thlan ve ngai. Ai, ai, ai. Mahni hmel pawh thlang tha thei lo. I hmel te kha i va duh mak zawk ve tih te ka chak thin. Kan duh thlan nge tha tak tak chuan hmel tha deuh te thlang ila tha zawk lawng maw. Hetiang ka rawn piang tawp mai nia hei. Hetiang kan tawp dawn a nia ngaihtuah la a tlak lo ve khawp. Pa pakhatin a darthlang en en a. Chhia ka intih loh tehlul nen mi uar zawng ka lo ni lo tlat. Buaithlak deuh mai a ni. Pawi tak a nia aw. Ka chhe lo viau na mi tha tih zawng ka lo ni lo tlat tiin a pawi ber chu ti. Ka ngaihtuah thin a, nangmah khan lungawi mah la, mi tha tih zawng i nih loh chuan awmzia nei lo. Nangmah khan fel in ti mah la, fel titu pa i neih loh chuan dawt vek a ni. Sangha tam tak hmu si kha lawma Isua kha kuah thuak thuakna tur chi a ni. Lalpa, kan eizawnna ve ber sin. Hetiang zata tam hi ka la man ngai miah lo tihna tur hunah khan kalsan tlak misual a nihzia puang tlat. Pathian ropui rawh se. Kan tih ve ngai. Ai ai ai. Deng lo ta i la ti ta se a zah thlak ngawt ang. Deng lo phei chuan a zo der. Pa pakhat nen Pathian thu kan sawi a. Tuipui sen kha Mosen vaw chat mah se kai duh lo ta se. I a mang e aw. Khat khawpin Faro tih re theih dan tuar a ni a. Buh pawl pawh pe lo lei rawh chan an rawh zat a ti ngai hmiah hmiah a. Vuakna hnuaiah a vawtu ten an thawh tir chaw an ei chawp kha a ni a. Kai duh lo ta se tihna tur chi a ni lo, a kai hmasa in chuh ni tur chi a ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. Pathian thu sawi tho si, Pathian thu lo a sawi erawh hi ka do tlat kei chu. Fapa tlanbo pawh kir duh lo ta se ti tlat chu then chu. Kir duh lo se a thim mai ang bawk inah khan a ni mai. Kir duh lohna tur chi a ni lo. Rila tam tak tak chuan e chawbel i mithla lang lang mai. Tui hal tak tak chuan kawr lum pawh a lang thei lo mithla hi. Tui hi ha a lang a lang mai. Vawk chaw pawh ei pui ve chak tawh ah khan ei sen loh a pa in an hriat chhuah chiah chuan kir duh lo ta se tih chi a ni lo. A mamawh awmna zawkin a mamawh a hip ta a, mamawhtu min hip a nih zawk hi khawngaihna in. Pathian fakin awm rawh se. Lalpa mi kalsan rawh misual ka ni. Ka duh em em ka duh tawp thei loh chu Lal Isuan ni e ti khan haw phawt la, i that deuh hunah mi zui dawn nia ti tlat lo lo ka rawh. Mihring man tawk ka siam ang che. A sual zia hriat hma chuan sangha man tawk a ni a. A sual zia hriat veleh mihring man tuah Lal Isuan a hlang kai. I fiah em? Mihring man tuah ka siam tawh ang che ti tlat a ni. Mihring hian a tlin loh zia hre thuk tawlh tawlh ang a, Pathianin kha pa kha chawi sang tawlh tawlh dawn. Khawvel chu a inlet ling hlauh tih ka sawi chuh duh. A inlet ling tih nge dik ang, a inling let tih hi u te ka ti a Mizo tawng hi. Khaw pakhatah thingpui ka lo in a, ka thlenna te veranda ban inchen lo deuh hlek tlem a huih phai deuh a rawn kal a, Pu Roa te ei ka ti, mi hian i ban hi a intawi hlei an ti a, a insei hlei ni reng sia ti. Ka ngaihtuah a eng zawk chu nge an ti. Mi chuan i ban intawi hlei min ti a, a insei hlei ni reng sia ti. Mi kalsan rawh mi sual ka ni, ka van duh e aw, khawiah khan nge sual kan hre lo. Mahse Pathian khaw an hmu chiangtu chuan ka chuti ve vang an ti ngai lo, an chhiat zia an hmu hlauh. An chhiat zia hmutu chuan kalsan tlak lek a nih zia hria a, kalsan tlak te kalsan ngai lo a kha vawiin kan Pathian in mi zui rawh a ti chat mai a, mi kalsan rawh titu hnenah khan mi zui rawh a ti a, enteh a dam taksa hring chan lai ni khan Lal Isua kha ka zui ang che titu a nei a, haw rawh inah chanchin tha va hrilh rawh a ti chat a ni. Zui ve tumtu haw rawh a ti a, mi kalsan rawh titu kha lo kal rawh a ti a nih chu. Tuma nei Pathian tu hian lo kaw rawh, mihring man tuah ka siam ang che. Chu taka duh em em chu a lawng a kalsan a, a sangha a kalsan a, a len a kalsan a, Isua zui ta ti a nih chu. A hlawhchham lai khan ko sela zui a nuam zawk mai awm mang e aw ka ti. Kan hlawhtlinna hian min phuar ve fo lo maw tih chiang em? Kan thianpa hmahni a inpuang a, U Ro, kan ina chhiat hle lai leh kan chhang chhiat em em laia ruasur pawh kan ina put chuah chuah lai khan rawngbâwl hi nuam ka ti a. Tunah chuan mi kan ang ve a, Pathian malsawmna dawngin mi ai chuan hausa lo mah ila kan nuam ve tawh a, rawngbâwl a chhuai ka mawng a rit tlat a ti tlat a ni. Nawmsakna pawh hian min pawt bet thei tih chiang em? Keimahni min pawt bet tui zu leh sa chauh a ni lo, a malsawmna pawh min pawt bet thei. Sangha chu a tam, mahse kalsan atan Lal Isuan a sawm tlat. Pathian ropui rawh se. Malsawmtu, i malsawm ni loin malsawmtu nangmah zawk ka duh che tih hla te ka ngaihtuah thin a ril mang e aw. Malmir sawm la tih tih hi Lal Isuan mal a sawm tawh te chu a malsawmna aiin sawmtu zui atan a ko thin. Mizui rawh mihring man tuak a siam ang che. Pathian ropui rawh se. Chu tang chiah chuan rawn chhut la, nangmah vawn vet thin tu te, nangmah man bet thin tu te hi zu leh sa chauh a ni lo thei. Lei dana malsawmna pawh hian a pawt bet thei che. Isua daltu a nih phawt chuan thil tha lo tak a ni zel ang tih ka sawi ngam bawk. Khati khan kha lam kha dah leh hlawk ta ila, Zawna bunga ka lut anga, Zawna ziak bunga ah chuan Bethesda dil a awm a. Bethesda dil ah chuan Lal Isua a va kal a, tichuan hulhliap panga a nei a ti. Hulhliap panga ah chuan damlo tam tak an mu hlawm a, danda hrang hrang te an mu hlawm a. Kha dil kha a rawn phone hun a nei an ti tlat. A rawn phone ve leh a zuang thla hmasa ber kha an dam chat chat a. Mak em em chu a zuang thla hmasa ber chauh tan damna tling a, a dawttu an dam leh tawh miah lo tihna a ni. Lal Isua va kal a, tah chuan kum 30 leh kum riatna mi tu emaw hmu a ti. A na rei ngawt a niang kum 30 leh kum riatna a ti a nih chu. A dam lo rei tihna a ni. A va hmu a ti dam i duh em? a ti a. Ka ngaihtuah thin a Lal Isua hi a zawhna hi a mak mang e aw. Dam duh te awm khawm na tih dam i duh em va tih muang chan. Damdawiin ah dam lo ta la mu reng ta la chau takin eu dam i duh lo rawn ti vel sela. Ai ti ve ngawt ang a dam i duh a ni ma e dam i duh a nih hi ti vel la i a niai nuai mang a awm in ti mai thei. Tihdam i duh em tih tawngkam ka duh em em na chu a tihdam duh loh vang a dam lo a ni lo, a duh chungin a dam lo a ni. A tum lo vang a dam lo a ni lo, a tum chungin a dam lo a ni. A rin lo vang a dam lo a ni lo, a ring chungin a dam lo a ni. Tih fiah ang che. Isua zawhna chhan dan kha ka duh lutuk. Lalpa, tuia phone apiangin mi dahtu ka nei lo va, ka kal vel chungin midangin min pen thak khalh thin. Pathian ropui rawh se. Tuia phone an tia piang khan zuan thlak ve tum ziah a, mahse a che chak thei si lo, midangin an lo zuan thlak khalh thin a. A tum lo vanga dam lo a ni lo, a tum a dam lo. A duh lo vanga dam lo a ni lo, a duh a dam lo. A rin lo vanga dam lo a ni lo, a ring chuan a dam lo. Tih la i nung ang tih kha thuthlung hlui a ni. Tui phone chu a phone anga a zuang thatu khan mawhphurhna a nei tihna a nih chu. Chutiang chanchin tha hril kan awm thin. Dawt a ni thuthlung tharah chuan. Lal Isua chuan duh si tum si dam chuang si lo a panin min pan a ni zawk e. Pathian fakin awm rawh se. Hmanah chuan dil chu dam loin a pan anga a zuang thla anga. Tunah chuan dil a zuang tha thei lo ta Lal Isua'n a panin min pan zawk a. A tho leh nun hian tho rawh min ti a ni zawk e. A tho leh nun chawk kha Lalpan i thawh leh nan a puang a, tho rawh a ti che. Pathian fakin awm rawh se. I that hun i nghak dawn em mi? I nghak rei tawh ve lo maw? I fel hun i nghak dawn em mi? I nghak rei ve tawh lo maw? Tih hi han chiang teh ang che. Chik vang vang rawh. Ram pakhata lal pakhat hian khawnge tiin a ti thut an ti. A ram chhunga lungin tam tak kha tlawh dawn ta a, lungin chanchin kha hriat chian a duh a, enkawl dan kha a tlawh thut thut mai an ti. Lungin pakhat a va lut a, an lo thu khup mai a. Tang ho kha a zawt ta a ni, nang engvang nge tan? Ka pu, min ngaidam rawh. Keimah ang deuh hian thil a ti sual a, keimah maw min tia, a ni lo zawk min man daih lawm hei, ka tang ta a tia. Pakhat a zawt leh engah nge nang i tan a tia, kei chu hmelma ka nei a, ka tih loh thilah min hek a, min puh tlat a ka tang a ni. Pakhat a zawt leh a, ka pu min ngaidam rawh, ka sual miah lo a mahse sual a maw min ti tlat a, a ti leh a. Pakhat kha a va en leh a lo kun lup lup mai a, a hmel pawh a dak ngam lo. An lal chuan, Hei, mi rawn en teh, a ti a, a va en a. Ding rawh, a ti a ding a. Engah ngei tan? Lalber, ka sual a ka tang a ni. Kan ram hian zah ngai lo se min khai hlum daih tawh ang. Ka sual lai thuk lutuk kei chu. Ka sual vang liau liauin ka tang a ni, a ti a. An lalber khan mi en chiang teh, a ti a, an en a. Mi hmu chiang em? A ti a, aw, a ti a. I thiante zawng zawng ka zawt a, sual vanga tang an awm lo tlat. Mi tha tang palh vek an ni. Engah nge mi tha zinga mi sual hi awm? Chhuak rawh. Chhuak rawh. Chhuak vang vang. Mi tha zinga mi sual hi awm hi a fuh lo ti tlat a ni. I fi em? Efesi bung nih kha en rawh. Kan bawhchhiat leh kan sual te avanga thi kan nih lai khan Eng kan nih lai khan nge kan bawhchhiat leh kan sual te avanga thi kan nih lai khan Pathian fakin awm rawh se. I fal lai khan a ti lo, i that deuh hnu khan a ti lo. I sual avanga thi nih lai khan a tho leh nunin Lalpan tho rawh min ti chen zawk. Tho rawh, i awng phah la keng kal rawh. Ka duh em em mai kha damlo kha en teh Isua pawh kha a hre lo aniang ka pu tuia phone in a ti lek a ni. Rabbi an ti nek nek a, ani chuan ka pu, tuia phone in dah tu ka nei lo a, midang min pen thlak khalh thin. A hre tlem ve hle ni ka ring Pathian thu kha. Mahse Lal Isua tho rawh, i awng phah la la ken kal rawh tia a kun tuih tuih mai ni. Awng phah lak a tum a, a kiang vel a mi ah khan seven day lo awm ve ngen dawn ni. I awng phah lak a thiang lo hei hei, chawlhni a ni, chawlhni. A thei lo, chawlhni a theipui hna ai ro rit a khai thei lei nem. Chawlhni a ni hlen ang e an lo ti vel a. Mahse kha pa tawng ka duh em em chu chawlhni a ni leh ni loh ka buai lo. Mi tidamtu ngei ni awng phah la la ti tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Mi tidamtu ngei ni awng phah la la keng kal rawh mi ti tlat a ni. Chawlhni leh ni lo ah ka buai lo a ti na a ni. Ka sawi tawp teh ang. Pathian thu in damna tling si lo a ziak dum hriat teuh hi a awm ve a ni. I chhiar em? A ziak dum hriat teuh chung sia damna tak tak chang lo hi a awm theih. Tihdam a nih loh lai khan an buai lo zawk daih a. Tihdam a niin Bible ziak hretu an buai tlat. Ka chhut ka chhut a, a ziak zir teuh si, hre teuh si thu tak hre lo awm theih nia Pathian thu hi. Nizana ka sawi tawh. Nizan ka sawi kha tak tak a nia ka mi hriat chian a nia maw. A Bible kha en ve nuap nuap a. E, e ti a nun enge e vak vak. Isua lo ho ve khawp mai. Enge ho vak na. Grape hui lo ni lekin. A nun i a le lu e mai a te khin thu ani kha. Te khin thu ka nia ti lo hi. Grape hui tak tak ka nia ti hi. A ti tlat. An nu pawh kha a thiante nen khual an zir hetah zim te kawng kal thin lai khan mi veranda ah khan beram a lo bawk. A thiante khan ui beram an ten en thep a, a va thleng ve a, eng en en hi a ti a, aw hei beram hei beram, ui vanah maw awm ka tia, an hliap in a hawlh a hawlh a ti. A kaw lo ve hle. Beram hi vanah maw awm ka tia. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah Pathian thu ziak hian hre teuh a ni. Chawlhni a ni i awng phah lah ka thiang lo. Kha ti khawpa dam chianga do rawh titu khan chawlhni a hai lo vang a. Pathian fakin awm rawh se. I awng phah la rawh titu khan Bible a hria ang a. Isua ni tlat. A ziak dumahin min phuar zawnga Pathian thu hria an awm a, min phelh zawnga Pathian thu hria kan awm a nih hi. Pathian ropui rawh se. Pathian thu tak a ni. Min phuar tlat zawnga Pathian thu hria an awm. Min phelh zawnga Pathian thu hria kan awm ve. Ti Pathian thu ni tak mai. Ngawi rawh, mi tidamtu ngei la rawh ti tlat a nia tia pu tawp mai kal lel lel. Tho leh Isua nun kha Lalpan i nunah a puang a, tho rawh a ti che ni zawk a. Khalaiah khan awm tawh suh a tih nanah i awng phah lah la ti a ni. Va kir leh ngai tawh lo zawngin kal rawh min ti a ni. Nun hlui a kir duk duk tawh lo turin Isua nun min pen zawk. Lalpa ropui rawh se. Kal lel lel mai a, ka Bible chang chhir khan a hria tiraw. Chawlhni a lo thleng a, Lal Isua biakinn ah va kal a, biakinn ah a inhmu ta chat mai a. Biakinn ah a inhmu ta chat tih ka duh em mai. Pathian thu taka tui si zu dawra hmuh leh khut thin te hi a inhmeh lo hrim hrim. I fiah em? Zu in avangin meidil i kal dawn chu ni miah lo. Meidil kal tur nun kan neih lai khan kan in lek a ni zawk lo maw? Ka in loh vangin vanah ka kal dawn in ni lo. Van kal tur ka neih avangin in loh a tul a ni zawk hi. Pathian ropui rawh se. Tunah hian ka fiamthu miah leh lem lam sawng ka la sa thei asin. Eng eng emaw chu ka la ti thei ve mai thei sin. Mahse ka sawi ang khan tunah inkhawm dawn te hian ka vak ve vel a. Aw ka di nang pawh ka hril nghal ang che ti ti ve vel a. Ah pu sir a chiang lo tlat. In ti duh mai lo maw. Engin a kal dawn te hmangaihna tel lova rosum u min ti ve vel a. A tak ta lo tlat mai a, a chiang lo, a lem a ni lo maw? Mahse a rem lo a ni, i hre thiam em? Ka duh lutuk thin, Isua tia tih kha tisual leh tawh suh, chuti lo chuan i chungah thil tha lo leh zual a lo thleng dah ang e. Pathian fakin awm rawh se, ka duh em mai. Kan sual thei tawh lo a ni lo a, sual lo thei nun min pe a ni zawk. Khawngaihna mak tak a ni. A awng phah la kal lel lel hi ka duh em mai. Kha lai vela va kir leh duk duk chi a ni tawh lo. Tho leh Isua ka nun a nih tawh chuan ka duh a, ka tum a, ka ring a, ka bei nasa chunga ka dam si lo a, a thlawna min tidamtu ka tawng ta hi, a thlawna nun min petu ka tawng ta hi, la rawh a ti awm phah kha. Kha hmunah a rawn kir ngai tawh lo turin kalsawn rawh min ti a ni zawk e. Chu khuaina chuan vawiinah hian a ko che. Kan bawhchhiat leh kan sualte avanga thi kan nih lai khan ama rualin min tinung ve a. Pathian fakin rawm rawh se. Thinlung rafa piang reng kan ni a ti a nih chu. Kan pian zia reng hi thinlung rafa lawm kan lo ni. Kei hi ka pa hi fa tir atanga mipa neih chak a ni an tia. Mahse palina ah chauh ka piang sia. Ka nun min hrilh thin. I piang hi a lawm lutuk a ka zak thei khawp mai. I pa hi a thiante zawng zawng a lo va hrilh kual vek a. Naute nalh tak i ni bawk si lo. Lo nalh viau la chu eng pawh nia maw. Naute nalh tak i ni bawk si lo. Mahse ka sawi duh chu Bible khan hre tel tel a Pathian zara. Ka pian ni khan ka pa lawm hle mahse Paula lehkha thawnah chuan thinurna fa piang reng kan ni ti tlat a. Tu thinurna fa nge ka pian? Pathian lawm lohna danin kan piang vek. Pathian thintur zawngin kan piang a, kan pian zia reng i van kai tlak lo nun a ni. I pian zia in i lut dawn lo, a pek chawp nunna hian tho rawh min ti a ni zawk. Ti Pathian thu dik tak a ni. Awng phah lak a kan lel hi kan tan a tawk. Biakin a inhmuh leh hi, biakin a inhmu leh ngei ngei ang awn ti lo, a inhmu leh kher hi Pathian khawihin a hnathawh dan a ni. Nun neitu chu a inkhawm ngei tur a ni tih ai chuan nun nei chu zu dawr ai biakin nen ka inhmeh tawh zawk. Pathian ropui rawh se, Pathian khawihin a kal dan a lo ni. Lalpan a tharin kan za tan mal min hrawmsak theuh rawh se. Chairman.